Ole, chỉ bay lệ với cô lệ. Yêu đại sẽ video kan siam khát video ba. Video siam han siam san tu tu khát thil thar om lo wangin maro chu tu na chan thil thar om le ta a. Chu kanan soi do na ni a thil thar hi patni a oma tu na hian mar chu pakhat chau kan soi phot anga thil thar han ti mela tu na kan soi tu ri chu ed student kha ni a. Chen phei chong kan thiam sa vek to tho mai theya. Maro chu anon ti thara tu na po hian thil om bel a oma. Chu chung te po chu kan soi lang tel tura. Ngay tay là trọ mẹ chuan kan han lu tanga tilai lu vele hi chu kan master vek to a chu bang chuan tilai hi chu kan revek tur angai ta ila chuan hetlai hian hi thil thar om ta ni other authentication status ti hi thil thar ani hi chu tun kan topic a chuan kan soi don lova chu bang chuan hi chu kan kalsan ri mai anga video dangin kan siam tur angai taila hemi om zia chu nakina indu le in lo hai kwal velanga MBU chungchang khanita a le adar rim engani no pang omza ta adar nei za te chata jan MBU ngai za te MBU ngai lo za te khamiti lan na khani maya tin MBU wa khan A13 A315 le A316 oma khang te po khanakina kan soilang tura angai taila video danga tunami bi ka chon 8 student kha kan soidon ta a 8 student kha kan soito ang khan apapon hey tilai hi dashboard khanita dashboard akan luta a class a hian class 1 china hian hei 8 student oma achunga po 8 student oma achunga po 8 student oma class 1 thleng hi oma class 2 china hi chon om lovani chu kan share tura chu class 1 noilam pangche hi tundin muna chang kan 8 the ni tin ni kuma po khan class 1 noilam pangche schoolin kan 8 theya class 2 le achung lampang zonga kha chu BRC akan thona state lampang tenen lo ti thin ni kha kan shetura ngai taila atha ome tin thil pakhat kan shet le tura chu seitong khan a mai kan lo en vek to mai thei thowa dual entry om lo na khan kan no pang et tura kha uluk tewa global search magazine phot tura ni ti kha kat soilang tel vele shim don ni dual entry om chon aboi thak ani le chuan eta kan lu deuh ngal pop panga KG1 a train kan trananga mo PP2 train KG1 a hen et tu ka nga khop mai kai po tun hen no pang pahni kan ya vai som li panga vel no pang et tu kan ni dona chu kan soi lang le jok ani chuan et student kan kal top mai anga tela hian et student kan kalanga hi form alo ni ta ni mo a form masabera chuan hetila hian check other number availability ti om ta ni mo other number an nei chuan mara chu no pang adar nei lo an ni kha chuan an adar kha available kha check lo mai tur ani a mara chu tuna ka thun tur hi chu adar anei awangin he adar hi midangin an mang to em ti kha ani le an lo mang ton om lo vem ti kha kan check ngai ta ani chuan kan han check anga om lo mo ain tika go antisin taila other number is not mapped to any student no pangin he other card number hi an lamang mi lo ani chuan hetila hian katichin kher lovanga other number in han check ta mang to anom ka la an lo om pal chuan kha mang to no panga kha in zong chua kanga tuna in no pang et tur kha alo ni mai the ani chu wang chuan adar chekhiti masa ram mulatin no pangkha in tu reng kha adar an nei le nei lo chiang takin zo to adar kan neya kan tibawa an number kan shelo ti mai kha chu i ngot chu adar number an lo nei to si an no pang an lo to si ka chuan nakina dual entry ning in boy le thawang chuwang chuan khalai ka kan shedon ania an adar nei to an ni kha chuan availability hi check nge don nia chu poimo ni chuan ming kan an chunga ming hi Udais ming tur khani maya chuan thanganga date of birth hi soitong khan adarami nen ain ang tur ani chuan state code optional the student state code hi optional ania hei hi ashanin officialin englova kan pelem lova Mizoram chuan state code hi kan pelem lo no pangkha chuwang chuan state code hi
kan da lo mai don ani chuan mother's name hi hei chu kan hre mai tur angai taila mingron lang ho hi chu enga ma lo ngai lo mai ro u chuan father's name hi yang guardian hi chu an nei chuan mo optional ania an nei chuan angai ngan nei lo chuan angai lo bang chuan hei hi chuan ta chuan other number of student mo he tilaya I check to akha other number akha tilaya hian chut not le ngai ni o a om ngai lo thil om thar ka te om thar po ni che chuang lo ve ama po khan other number ka kan chu thawin ka hria a he tilaya hian other nei lo kha chu 9999 kha kan pe mai thina ti khan kan pe thina mara chu other nei kha chu he tilaya check availability in ti khan hi in check vek to wang khan tu na mi hi chu engani other number kha ka ta lut mai the ni mo chuan other number ka ta lutang 9 tila hian atar a ming anga kha hetlai chu kan hrebek to thawanga student profile kan ti pon name as per atar kan tiang chi khamo sule ta a chuan admission date hi chu hei chu soyangai lova an admission date kha ni maya admission hi kan lo asana kan chin chi avek lo wang hian school tran ni kha kan mang mai thin ani mobile number chuan alternate mobile number an nei chuan in da anga CWS an ni le ni lo ni chuan ES ni lo chuan no kha a form chu lo ni ta mai ta ni chuan hetila hian kan tlai kan soitel du chu no pangin adar an nei to chuan hetila hian an ma ni ming ron zia ang kher an ron zia ang hi pom kher lo ula an adar en sak nge ro ani lo chuan tuna hian he hi a ming ani ta a heten adar ming ani bok ta a hetilaya adar ming ni lo anga in lo ti to chuan nakina he ming hi thak le ngai thin chuwang chuan adar ang takin heta point in ziak lutang hei u dai salu turania hei adar verify na turani chuwang chuan an adar mi ang ve ve khan ziak ngal donia chuan safe kan kalanga chuan I agree kan tianga chuan hetilaya hian hei kan thei ngil fo hetian ron langa kan confirm me thin confirm me lo tur hei hi tick box hi tick nge tur ikan kan tikanga achunga mi zong zong hi adik veke ti kha kan ti ta chung kan confirm anga ti kha no pangkha allowin 8 don ani china ka sei to ang khan a portal hi a boy alu thei tura ngai chin ta ila a tha ome ti khan kan ngak chinanga adar nei kha chu ka sei ang khan an hing dik tak kha in siak nga langa chut adar la nei lo po nakina adar a an siam dan tur an ming mo ani lo pon an birth certificate mi te po kha en sak thei ula chu du thu samani chuan ti khan the student has been initialized safe successfully I'm safe ani chuan hitila hian add new atanga ikal theya chuan new entry a ikal thei boka add new ti hi chuan add new itlan hi chuan LKG tho KG2 tho khan akal lenga go to new entry ni chuan class dang itlang theita fill general profile ni chuan idu chuan he no panga hi a general profile I fill up ngal thei mo chumi omzia chu no pangkha ti chini ni thun thei ni chu no pangi thuna piang kha a general profile zong zong itingal vek theya tatang hian ani lopon no pangi thun vek photanga nakina a general profile iti chople thei chu idu dan jok chuan keima chuan no pangka thuna piang hi complete ngal zel tura ka du wangin fill general profile ka kalang chuan a general profile fill up tura kha hei chu video danga po a profile fill up dan hei chu kan soi vek to a chuwang chuan hetilai chuan ka soi thui du to lowanga ti hian a profile hei omsa howakha mo khang howakha chuan kan tianga tir kalanga thil ti turte vak a om lova address hi ka da velanga phone number diksa a mother tongue hi lusai mizo lusai mo chuan social category hi ST minority hi Christian BPL hi annilova disadvantaged group nilo CWS nilo hi chu ma pon kan thun to a so nationality Indian ania out of school children nilova blood group hi A+ ania chuan ka safe anga
hemi kan ti chun zom ngal mei du na chan pakhata chu ke chuan ti hian hei chu next ka kal le don thowa amaro chu he tila hian he an adara hi kha ka save chi khan adara hi adik lo aron lang hal tu na hi chuan a adara dika a ming po adika adar hi tikhan automatic in aron verify ngal mo adar hi adikani chuan tikhan adar number ne chu tikhan ka en khan adik chuan tikhan he tilai hi alo nga lani chuan adar kha verify no na ngai to lo he tilai I adar number ji ale a ming le date of birth le gender hin bil chuan he tilai safety khan adar hi automatic in tikhan aronin ngani validate nga lani chuan next he tilai hi chu kan ti zo ve shum shum anga kg 1 ania roll number hi 3 ania chuan hei chunga ya hei po hi roll number hi 3 ania medium of instruction na English ania English mizo ania hei hi ta hian not studying no pang luthar khoya ma lakal ngai lo ni wang khan nan ka thlang ani ka save le anga ka complete lo thleng kha video hi kan ti lo anga tikhan azata kan next ene no pang dang ka et le anga tikhan ka zo le anga tikhan ke chu kha ka thun du dan ne no pang thun vek phota anua profile vel ti le vek kha aboi thla ka tia chumi tur chuan no pang et tur hi tilai kan profile ma mo zong hi kalo nei lok vek ani kha ke chu ka in bot sei dan ne anua then ti lo vel kha ka du ve chi lo voi khati ro chun zo ngal vek mai kha ka du a hei po hi 107 ania chuan 17 ania hei hi 1km ania chuan hei hi graduate more than higher ti jong kha lo ni ta ka save le anga connect anga tikhan ka complete nga lang ka complete anga tikhan ka okay anga chuan kha no panga ka et thara kha dashboard a hian hei han entai ziwaila no pang pati ama ka nei kha pathuma lo ni to a hei hnuai ber hi hei new student India new student hi pen ala nei lova amaro chu ka complete nga lani chuan hetlai hian in share tel tur kan do chu heta hen pen anei vele no pang hen pen anei vele VSK lama pen kha info update zel do ne in no pang e ta piang kha VSK lampanga an pen kha info update ve nga zel do nia chu student a chuan ani athil hara omlova maro chu film khur sham a tha me kha ka video lo siam te chuni se chon atop nan hei hi kan hong thuak anga hei hi mo hei hi video le ti illa kan soidonia achan chu keipon hei hi tlem lo zir chian vele du lek ka du hei voina om thar tho nia keipo voina ka mu chawania hei hi ka lo in zir chiang vele dewanga a then chuan hei tam taki chuan MBU pending hi A315 kan nei tlang pui A316 nei hi an oma voina po miron zota chu hei hi enge ni ti te kalo zir chiang anga tin A318 te po oma A317 te po oma heta hen no pang hei ke ni po kan la ne enge hei hi adin ti te kha kalo zir chiang de lekin video le hei hi chu ti kan tum do nia kha zong kha tuna student 8B ka video ron siam ti chu ni kalo me